ole tun tuma chuan thlasang ramhuai lampang kan ngai thlavel edon ani amasa in ka subscriber te chibai ka buk chewa min la subscribe lo tu zong zong te khungaya min lo subscribe turin karan ngen cheu ani White House chu ziak tu muan te tlau police veng sai tual ke fang veng hlui om ani a mandir thlang loka om ani athanga chuan Tesinga Middle School a om nge tuna chuan baptist hoin an lua to a baptist hoin an lua ma athil thleng mak tak mai karon soi ve don ani mandira hian painar ho le mizo ho tun ma in an lo in suat vak to ani ome painar bulvel hi thom chi sang sang mak tak tak alo om to a mi te pon an tri in hetlai vela kaltlang hi an lo hre viau thin ani ome chutianga soi neu neu a om ta ka chuan kan thian ho hian ifi ave rengang u kan ti a kanin soi phur viau maya zan lama hun kanin siam ta ani ti chuan local zu ngei mai chu kengin fia tur chuan kan chuak ho ta ani atir te chuan mi soi ang em ani lo hi mo kan ti liama mase kan ton tur kha hria ilang kan kal ho lawang le ti chuan local zu ngei mai chu kan han tlak papa zandar kwa vel ani to nge kan rileng lung to mai ani chutia kan rik ham lai chuan keima ani ni lo ridang alo tel ve tatlat mai bathroom lama tang chuan thom aron om ta mak ti deuh chuan kan ngai thap maya kanin mel sak bok ke chuan in ti huain chu ngei chu ani chu ti pain bathroom lam chu ka pan pheya kongkhar kan hong thuai na a mu tur a om ho lo mai ka thian te ka ko pheya an ni po chuan mak an ti hle mai kanin mel saka kan mit menga tang chuan kan thla muang zan lo ti alang ngal der mai kan fia fu don lo ti chu alang ngal rengin ka hria chutia kan soi nak lai chuan kongkhar poi chu ari bur maya arun in khar ta mak mai le chuta zet zong chet ngai na om lo ani berang chu kan hoi saka tlan chuana kong kan dap ta tuk verla misual lu lo na turin an lo kil phui vek mai si eng tia tlan chhuat tur nge ti in kan rel ru kan siam ta ani kong ka puilam chu kan pan pheya nem hon kan han tum ngial na a kan thei bo lo mai a nget hian a nget bur mai ani rel ru awachi ai du te lul em chutianga kongka nem hon kan tum lai tak chuan bathroom atang bok chuan thom aron om le ta achang le aron nui vaka achang le atap thul ka thian pa phei chuan hlau ngang aniang alo trap pur to nge chuta in ti huai chopin kan han chaulet ve tangat ani kha tunge ni engwangin nge min ti buai reng ingamani chon lo chuak ta che kan han ti ve na a enga vaka ngai lo niang ai na sa in aron nui ta chiam mai kan hlau lutuk chu kan khur chia ani ber mai chet ngai na kan hrelowa chuta zet zong zu in tilo chuan kan va har fim chiang tak em kan hlau lutuk chu kan ding tlon reng mai ani ti ngai na awang kher mai kan vane siamin kan ti don nge kan bul loka chuan char tin bung alo om hlau maya kan la loka kongkhar chu kan deng ta sok maya kongkhar chu kan ti chita a rang mang khengin kan tlan chuak ta ani tlan chua kanin chu ani ber mai hetlai mun hi tuna chuan engemaw atana cheibol ani to a hetiang thom le riwa soitur a om ta lo ani